Movie masalama yang te thian ho danjiana bis pela kalan tumani kha danjian an lu rualin nightmare bis tam tak chu an lo langa zo yang chuan in ti vai takin a bis dark phoenix ss level le crocodile level e chu alo samona zo yang in bis pani chu alo samon ve thei chu ni in ti chuan level 13 bis chu alo lang zui yang in a bis te alo samon chu mak ti hle in dungeon bis te chu an bei ngal chutia anin beizo nuwa zoyang po level som lo kai ve to in alom hle a thian pa po level sari kai ve in yang chu level som pakhat akai to ne yang chuan a ril ruwa level som akai nuwa level up chu ahar sa don ni ti a hrethiama tournament an nei hun tur po chu lo thleng ve to in master pathum chak mel tak tak chu boruaka kalin an lo chuka master pakhatin rules te chu ron soin test chu session pathuma a in thena test pakhat na chu strength ani don ani independence space a an lut dona darkar chen ve ma an test chu an zo felangai don ani pon lama master te chuan test chu tuin nge apal tlang ma saberang tia an lo soilain yang chu aron chuak ma saber ta a minute nga chung leka azo thei chu makan ti hle chuanin midang te po a chung lama an lo tang hle a hun tiam po chu lo zo ve to in top 10 te chu an point mu zat nen lo puang zelin a top bera chuan yang full score aron ti a mak ti hlom hle in a chan po full score mu hi an om ngai lo ani chutia full score aron ti chu then khatin in bum na manganiang an ti a then khatin lekha bu man tlak lo mai iwex sia an ti a second test tur po lo puang le ngalin defense anin ven na ani ton ani hun tiam chung hi darkar ni in test po an han tan le ngala lava bis level som panga laka anin veng don ani ti chuanin a thian dang te chu a top thleng chu om thei to lovin an lo chuak zela yang chu hun top nuwa po ala ron chuak lova ama a lo teleport chuakin a lo mu hila makan ti hle chutia tesla ya lo mu hil thei chu in bum na mangani angan ti a yang chu lava bis chu a tha thu han soin mak an ti hle in bum na mangani ti ring thlatin computer an han check chu alu nuwa minute som ni panga le sakhen som pariat chungin atha thu lo soi
Thren khatin hepa hi mi hring po ani lo mi an lo ti yang chu a thil tia dik lo taka in bumna a mang tia an pu na chu dik taka ro rel sak turin angen result po chu lo puang le in yang chu full mark a lo mule master pakhatin yang achan chin chu temple lama thu thon ngal turin ati an mizon divine beast awake tu kha ani ti a ring ani thu hlen tu in temple master te hna a test performance te a han report chu ama ngei chu ani ti an ring het tabur ani an test na hmuna elder pathum te polo langin yang chu mu an tuma yang an han mu chu malam huna dragon kingdom in nga na tur ani an lo ti test pathum na tur chu lo puang le in chiat na lo thlen tur ven ani test na a chiat na ron thlen tu an bei tur bi si level som paruk ani ti chuanin test na elder ten yang bis te an han mu chu he bis ngei hi ani an lo ti a bis attribute te han en an tum chu alang thei ta ho lo ti chuanin yang a bis lang ta thut mai a to pa chuan ka mut space mangin a kal le ngal test na lama po yang point bis chu lo hne ta ho lo mai miss bai po alo chaw hle mun pakhata yang le miss bai chu lo langin thil hlen dan chu yang chuan miss bai chu lo zota miss bai chuan yang hne na kumsom liam ta khan dragon kingdom le creature of abyss anti te chu na satakin anin baya chu anin baina chuan level za thleng to holy beast master pani lai chu an thiani tuna I mu tak dragon kha creature of abyss atanga ron kalani atia ti chuan nang hi malam huna antana hlo om tura ngain tha che an tumani yang chuan a ril ruwa chutia level za thleng to po an tha thei chu a hlo om tak zet ati level za te hi chu chak to hle in holy beast master emo god anti ni ram pakhata beast master pakhatin yamato orchi anti chu ai weka beast master dang pakhatin guji sian anti chu ai wek boka chung master te chu chak hle in ram pakhat ti chiat theina an nei ani ma se tuna yang abis pathum te hi an thang zelani chuan heng beast te ai hian an chak jok don ani chu wangin miss bai chuan yang hnena malam huna strength hi I phaulan lutuk chuan itan a hlo om don ani ati yang chuan ka strength thup hi buai na chin felna ani lo tianlong college salu a beastmaster chakber kaniang ati ti chuanin yang chu te sa pakhat na ni a tianlong college sa advance in alu thei don ani mun pakhata zo yang le yang chuan lo langa office pakhata zoyang a master le yang a master chu an zirlai ve chu an talented zia an lo soi yang chu a master hne na lokalin test na pakhat na ni in tianlong college a alu tur thuaron ril zoyang a master chuan oi har sa ti hle yang chuan a master hne na in mang thana thu soin a master point dragon kingdom in ngana nia mi chak tak lo ni turin atla ti chuan yang po tianlong college sa alut veta mai chia pakhat li yu churon kalin a room tura hruai